Egypt rama tuna hian kan meka wain hi November ni kuwa ni lai ni chonudar ni alarit chialo deva Bethlehem atangin kan hankal zela Jerusalem te kan hankal pela Palestina te kan hankalin Dead Sea luidunga kan hankal chawa enge machen chutianga rei ta kan hankal nu'a Sodom le Gomorrah khuate kan hantlan pel zela te chuan Dead Sea lui top kan thlen nu'a Egypt border kan han thlenga Israel ram kan han cross ta chutiang chuan chama zet kan hankal nu'a tuna hian ai kuptaram faro hun ngei mai chu kan han thlenga mun mapo thaler chu anina aro puin achang kang khop mai chuan border te kan han crossa security check in te kan han ti fela kan bungrua te kan la gate te kan la gate yan khan check min han nei jawa tuna hian kan thian te then khat checking nei an la omeka chung te chu kan han ngak ve boka Egypt hian zan thum kan han riak anga mu te rula ang te kan han mu anga te chuan Cairo khopi atangin Sharjah kan han rum phei le anga te chuan Delhi te kan thlo do ni tuna hian Arab Republic of Egypt taba gateway kan thlenga tuna hian Arab ram kan thleng ve ta ani faro lem te po mun thang thra ten lo tara lung atile ngei mai Bible kan lo share ai kupta kan te hun ngei te kan han rap ve te hi alom tak zet ani ole tuna kan bungrua te kan han lot felanga kan kal la tur huna te kan han kalin hotel ate kan han thleng don ani kan lain hule zel don nia ai kuptar batangin chibai vek ule